thon thu ngai nom deuh kan ngai thla leh dawn ani a hmasain thil kan sawi lawk du chu hei hawt hrawng zia ania a hma lawk khanin kha thon thu tawi te ka rawn dah zeuh zeuh thina a then te kha chuan comment ah te pawh han va tawi ve tih te pawh kha in rawn ti deuh nual a chan a nei a kha hanin a chan chu thon thu sei leh ngei nawm deuh mai ka hmu chhuak thar e ka tia ka bei tlo mai chu wang chuan kar awl awm lo nan tih khan tawi te kha kan rawn dah pheuh thin kha nia marawh chu ka ziak zo tep tawng tiah khan dar kar khat chuang vel lai ang daih hi nia ngei nawm kha kan ti em te reng nek khan ka hriat hnu ang deuh tlat a hriat na kha ka nei ta kan check chianga ka hriat hnu chu sawi lo ka lo post tawh hnu leh ngal kha lo ni a kha leh chen kha ka hun ka lo khawhral na kha engmah lo a lo chhuak ta si kha ka lung te hi awi lo a ka hnuk te hi ulh rum mai a pawh ni se ti ngei nawm tawh lo a hei hawt te thil hriat reng na an that vak lo hi chuan kha kan tawn tur ani fo rengin a lang ani pawh ni se hei tunah chuanin thawng thu dang thar lam sar kan lo ngai thla dawn ani tundruma kan thawng thu ngei thlak tur hi milian pa zirlai naupang tih ani kum tam tak liam tak khan mipa naupang te pakhat Manuel an tih hi a awm a anu leh a pa te chu an re thei em awang chuan an fapa chu sikul pawh an kal tir ve thei lova chutia sikul te kal ve thei tak si lova chuan Manuel chu ram hnuai lama milian chen a bul vela chuan ni leng hian a infiam thina nikhat chu Manuel chuan milian chu a hmuta hlawm mai a ani chu ram hnuaiah chuan ama chawin a chenga a khua a har thei em awang chuan mipa naupang Manuel a ang chu nei a duh thei em mai ni Manuel a te chu a lo hmuh ve leh chuan a hmangei ngal em mai a chumi hnu atang chuan ni tinin an pahnih chuan an in hmu thin ta a milian chuan Manuel chu thli ruah leh khawpui ri thuruk zawng te chu a zir tir a trek thuruk te pawh a zir tir bawk a chu mai ni lovin ramsa zawng te sava zawng te leh rul zawng te thuruk te pawh a zir tir tel bawk ani chutiang chuan hun te lo kal zela Manuel a pawh tlangval fing tak ni in a lo thang lian ta a anu leh a pa te chuan an fapa chu an chuang hle mai a milian pa pawh chuan a chuang hle bawk ani nikhat chu lal thu keng tu hi an lalram chhungah chuan lalfanu thu chhuah puangin a sakawr chunga chuangin a vak kual vela lalpa fanu chu ram lalfanu hmel tha em mai chuan a hrilh fiah thei lo ridl hrilh thei tu chu pasal atana nei tur thu hi alo ni a heta ridl ti chu thukhir inzaw fiam nana an hman thin hi ania ti chuan lalfa patam tak lalin tukverh hnuai a zai thin te chu an mawl hlawm em veka lalfanu chuan a hriat aia tam hria pasal a nei a duh ani Manuel an lal thu keng tu thu puan a lo hriat ve leh chuan anu leh pa te hnenah kalin lalfanu hnenah ril hrilh turin ka kal dawn ani a rin dik thei lo tur ka va sawi thei ngei ka ring tlat ani a tia anu chuan ka fapa tlangval fing fal tak ini ti chu ka hri chiang hle mai mahse lalfa patam tak leh hmel tha leh huai sen tak te lal inah chuan tam tak kalin ridl te an hrilh ve ngei awm sia lalfanu chuan tlangval thawmhnaw por tak ha thusawi chu lo ngai thla duh ta lo sela a lo tia Manuel chuan lalfanu chu ka ridl ka ngai thlak tir dawn a lawm tih in a chhang mai a Manuel a pa chuan eng ang ridl nge lalfanu chu hrili tuma tih in a lo zawt a Manuel chuan kala hre mai hri lo lal in pana ka kal pa in ka ngei tuah chawp mai ang ka kal ngal mai dawn ania aw a tia milian ngil nei tak chuan lal fapa chu duh sakna hlanin chu tlangval chu duh sakna hlanin mal a sawm bawk a tlangval nu chuan a ken turin chaw fun saka a pa chu an kawngkhar pui bulah chuan thuin an then awm zawng te hnenah chuan chhuang leh inti thei tak mai hian a fapa chuan lalfanu chu nupuia a nei tur thu te a sawi lung mai a Manuel chuan a uite chu a kalna turah chuan a hruai ve a a chan pawh kalpa a han biak lum lam tur nei a duh wang ani a
Manuel chu ramhnuai chuan akal zela akal kong a thui boka kong laka po ina tanga apai anu chofun sakpo a ei to a ril lo tram le tak a chuan avintem poisa la nei chhun liao chuan kalkonga khopui pakhata akal pel tak na hmuna dor pakhat atang chuan chhang thop pakhat aleya a chhang lei chu ei turin ramhnuai lam chu apan le ta a ei tak tak ma chuan a them chu sit thlain a ui chu a pe hmasa a ui chuan a ei vele chuan a thit a ngal maya chu chhang chu tur pol hi alo dia Manuel chu ding rang chungin a ui thi chu ena a ui rin om tak mai han thita mai chu sunin a tap ta chu ti lai tak chuan mulian tak tak pathum hi an ron thlok thla a ui thi ruang chu an ron ei tamol mol maya chu vele an di po chu abul maya chuan tluin an thi vele ta ngala chu ti lai tak chuan Manuel chuan tong thom a hreta a reilo te a chuan sakor chung chuang mi pasari alam pana local te hi a hmuta a chung mi te chu ruk ru le suam mang te hi an lo nia an ipa te chuan rang kachak nei trun ma sela choi tur an nei lova chuta ruk ru te captain chuan karil atram to boka mu puisa taknial po ka ei duang atia ti chuan chung suam mang te chuan mu te chu pam ham tak mai chuan la in an ei ta buan maya chung patling pasari te chu chulaya chuan an thi ta vek mai de Manuel chuan mu te khan koi taksa min ruk saka chuwang chuan an ni chu kata an lo ni ta suam mang ten chung kamu pathum te chu an ruwa an ni po kata an lo ni vele ta ni atia chung ruk ru pasari te I patang chuan an rang ka chak te chu ala ta veka a kor hak lai po chu phelin an captain kor te chu a hata a chat po an captain hak lai chu a that berwang ania chuta captain sakora a chuang le tangala chu po chu a chan ber po captain sakor chu a that berwang ani boka ti chuan tlangwal chu sakor chunga chuang chung chuan lal pa in lam pan chuan akal le ta zela a hnu dewa chuan a tui chu a halta a chuta a sakor chu chak tak mai na tlan tira a sakor chu thlan hlirin a khata a chu sakor thlan chuan a tui hal chu a tire le ta veka reilo te a chuan lal in chu a thleng ta a suam hmang te thom hno thaber ha in sakor thabera a chuang boka Manuel chuan lal in chung lut tur po in harsatna anei lovani a ridl nei te chu soi tur chuan lal fanu ma chuan an hruai ta ngala lal fanui na lo hmu vele chuan Manuel amit atang chuan ram hnuai thuruk zong milianin alo zirtir to te chu a hmu theya heta hi tlangwal a ridl te po ngai tlak tur chu a ome alo tiril ruwa lal fapa zong tele tlangwal huai sen tak an ram then omami te ridl lak tlak lo tak alo ngai thlak to te chu a hne hluah to aning to lutuk chu a thilo chaw to ni an han soi rengin a chan na tur chu an soi zo ma chuan lo ring thei ngal zel mai boka chuta Manuel chuan a ridl chu lal fanu hnena chuan ti hian a han soi ta ina tangin ka ip khat nen ka chhuaka reilo te a chuan ka ip chu a ruak ta a hnuwa alo khat le a ina tang chuan thian kalpui nein ka chhuaka ka ip khat chuan ka kalpui chu ati hluma ka kalpui thita chu pathum that tu alo ni ta pathum chuan pasari a that le a pasari te atang chuan a thaber ka thlanga tui van atang lo tla ni si lo chu ka in boka ti chuan hei tuna ram chunga lal fanu hmel thaber ma ka ding ta ni atita lal fanu chuan a ridl chu ngun takin a lo ngai thlak saka chuta Manuel chu abula tanga soi thale turin atia lal fanu chuan angai to hnu poin chu ridl chana tur om ang reng angai to chuak theilova lal inami zong te po chuan Manuel a ridl chu an the thiam theilova lal ina amiro puite zong poin a chana pek thei tak lova chuan lalpa chuan ka fanu hi nupuya nei thei tur chuan I chakta alo tia Manuel chuan a ridl omzia te chu lal fanu a hril hnu chuan lal fanu chuan ama
nosa sen hora ngein ka hnen a ron tir chen ni don hi le pasal mol tak nei chu ka tuar thei don si lova ati ta ni chu kha zong kha ne top ta